Tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak tur chu tingtang hrui chatti Uzbekistan rama Artura Chanchin ani. Artura chu naupang kumngami ani in Uzbekistan rama baptisma achanga mase pathian chungchang engma hriat anei lo mi tu ma in pathian chungchang an hrilova baptisma achan hnu in biak in lama in khompui tu po an omchuang heklo ani hian pathian lam chu angai tu angai lo na in kumsom pali ani in crossmail mangpu bengbe ero chu abe ve a chu chuan angai ero ati thave hle thung ani chuta Artura chuan anu hnena tingtang tumdan zir adu thu ashila anu chuan rimoi man rozor la dora a hruai ngala Artura hian anuna ni tumpo anei chung lova anu chuan tingtang chuan omzia engemaw tak anei abei se saka Artura chuan electric guitar chu athlang nala ina chuan YouTube lamatangin tingtang tumdan a hmu a azir tan veta ani mase alo olsam hak lo mai tingtang hrui a me zong te chuan akut zungtang chu akhama mase nirei vak lo hnuah chuan tlemin alo ziawng vele maya ari moi tumlam ero chu YouTube pa zirtir tu kai hroina angin ari moi velem lo tingtang ale tanga hapta ni hnuah chuan a hrui pakhat chu achata anila chuan a hrui thlak dan athiam bok si lo tranpui tu tur azong ruaya tu number emo hi a hmulawa a hming chu archoma tingtang zirtir tana som tu number alo ni a phone ngala ani chuan tingtang hrui thlak angaya min tranpui thengem ti in azota archoma chuan Artura hnena an chen address a hrila chu address chu a hriat than tak alo ni a Arturan a hriat chuan mak ati hial zoka chu hmun lama cheng pasa chu anu in athopui thin ti te a hre chuaka an pahnih chuan thuthleng ilo vel an siam dun thina mase pasa hi athito ani Artura chuan pasa fapa ilo nimialem ti in azota archoma chuan oni e ti in achanga atuka chuan archoma chuan tingtang hrui chu athak saka chumi hnuwa ani chuan Artura chuan tingtang tum athiam le thiam lo azota Artura chuan YouTube lamatanga athil zir chu an entira mase archoma chuan rang takin atitop ngala lok aletling zongin ikal thlat mai ati a chu vele Artura chuan YouTube pa zirtir tu perri anga a perrik velo chan chu a hre chuak na ngala alo mentik lo tlat alo ni archoma chuan Artura chu tingtang zirlai zirpuya asoma an zir masak ber tum chuan archoma chuan Artura bengbe chu muin Christian in velo ti in azota Artura chuan Christian ani ve thu a hrila zirlai pahnih na an zirlain archoma chuan an venga 7-day Adventist biak ina in muturin rotna siama biak in le Artura te in chu ain hlatlowa ani po in rem atimaya Arturan tingtang tum azir zelai chuan an zirlai pon lama po archomanen huntam tak an mangduna chuta archoma chu global mission pioneer ani ti te a hreta zela ani chu an mi te zinga chanchin tha midang te hna hril chhong tu ani archoma le Adventist dang te na tlangram fan nei na a tel tura somna chu Artura chuan apoma an tlang fan na a an thut chol na a pathian fakna hla an sak ngai thlak chu nom ati hle maya archoma chuan tingtang tumin a hruai thina chumi kum nipui lain Artura chu Adventist thalai ten khopui danga retreat an nei na akal ve a thuhril tu chuan chuta lo tel ho te chu tongtrai tura in tender turin angena Artura po in ringlok lo chungin atel ve a ani chuan ke chu pathian ringlo tu kani a ti in atong trai pui tu tur hne na a hrila chumi chu akal kiang le maya adot le ami hne na po Artura chuan chutiang bok chuan alo hril le a chu baka kala tong trai ve ngai lo hrim ate boka chumi ero chuan akal san mai chuang lova chu kan ching fel theyang ati maya ani chuan Artura chu tong trai dan azir tir ta zoka chumi zan chuan Artura chuan chuta thil thleng chu angai tu azui wanga
sabat nia chuan retreat neina a thalai baptisma changchu makti takin alo thlira ani chuan kei chu naupang kumngami kani lain baptisma ka chang to sia enga tinge puitling te hian baptisma an chan le ti in angai to a Adventist te chuan mi in baptisma an chan donin Bible thu te man thiam le pathian hne na an thu tiam hre thiam khopa upa an ni turani tia an zirtir chu alo man thiam ve ta a sabat le a chuan artura chu an kianga Adventist biak ina chuan in khom turin akal ve ta a chonhulama koshan mi ten zirna atana no pangre theite hne na cha khai engemo an semna te chuan atel ve a athinlunga chuan hlimna thar achanga midang te ka tanpui velo te chuan damchan enge ka nei chuanang ni ti in angai to a chu anun in herdang lamna anita tumbul fuk nei lovanun ahun talova midang ten pathian hriat na an nei theina tura tanpui atumru ta hle ani ain khom chana changa thariat aloral ta a ani hian chik taka Bible zirna nein athinlung chu isuan hena hlanin baptisma achangta ani ating tang shrui alo chatlo kha alo hlezo ka khating tang shrui chat zara khan pathian rin na kalo nei phata ani ti ina sei tun quarter 13 sabat tholom then khatpang hian Uzbekistan rama 7-day Adventist Elementary School masaber chu din ani don ani khati zum kha tun tuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani